ngai thatu te chebei le vek ule tun chuma chuan Georgia khotiro te Christchurch antia thil thleng mak tak mai kha I han in holok don ti ang helai Georgia khotiro te Christchurch a hian sarif na chu asang hle maya dan king ko to ani mai ba ka mitinina anzale an thu an zom vek zel ani a he khwa po hian an sarif chu Matthew Holbrook kumsam thum pariat mi ni in midam le a hna tlin tak ani a chu mai ba ka pasal thatak le pathatak anga lang ni in an khwa mi te po in an ringin an thlamwan pui hle maya ma se chu an thlamwana chu lui kama ruang an chhar atang chuan adang lam zo tatlat mai hei ba ka hian he ruang a hian atwar tu han tan na tur mu tur om lo mai pia lama han thi mai tur ang le he tianga ruang han chhar tur ang mai chi chu ani mia lo bok ani heta mithi hi kumsom pokomi is khani ni in muslim ral tlan chung kwa ani nge a tin he me che thi na hi amakin ara thlak ema ma se police station an han chui nuwa an thil mu cho hian makti a hlo zol hle mai tin he twal thi na hi thil thleng pa nga yang maya mi so satlia mi tha tum shim shimina ati lam ni lovin serif bets nunga chuan thil in thop chu alo reng maya alandana serif zaum tak mai le a hna thata ka thok chuan thil thalo le za thlak tak chu thop alo ne char sa ni na lang mi thi nen chuan in somna mak tak mai hi an lo ne renga police tena an chui zel na atanga alandan chuan serif Matthew Holbrook le ayasa khaniti in kara hian bolhlo taka in ngai zona chu lo omin hei ba ka hian hemi te pani in kara hian thil sang sang chu alo om nuala hetia anin ngai zona phena hian in phatsana te do tele atopa chon chu chuan thina hial a thlen ta ni na lang kan case en tor thlen na mun credit khwa hi alarna chu a mun ana mai ba ka arol mo na hi ani bera tin he khwa hi chuan poina saber po thenam te pal han ti chhiat tile tleirawl rwal in horkom han rele le ang ba khi ani meu lawa he ba ka hian he khwa cheng te hi atam jok chu chuan engemaw zat om to na ni in mithar an om kha te mema om thar om chun tela chuan a khwa te ta wang hian mi hriat an hlo har lem lo boka he ba ka hian kholian tak ani lem lo wangin mitin mai chu anin she changin anin hriat chana wang po hian phim khordan po an she hlom biawa chu mai ba ka he khwa hian thil thar a thleng khatin mi pui cheng te po hian thil in thlak dang lam chu an zo mi ulawa be sei po an be sei lo viaw ni ome ma se chu ai ma chuan chiat na chu an be sei lo le zol ani ti chuan he khwa an rin chan ber chu an serif Matthew Holbrook ani in kumsom thum pariat mi chau ni ma se Matthew chu apui tling hle maya ko chunga mi te za chu akayen hetia an za na chan hi ani na wang mai ani lawa serif ani na ba ka hian ami zia chu apui tlingin a hna la chu atlin bok nen mitin mai chon an nelin an zaib ema he serif na hi Matthew hian kumnga chung lo thok to in he mi ma hian deputy officer kumsom don chu alo ni to boka chutian chon anun chu akal tuang riawa hriat theini in nupui ama manga to su zeini ani boka ani nen hian fa pahnin in an chung kwa chu polna matanga en mei chuan an fam kim ti ila adik bir ome chutian chuan khotlang chung ko pa ngai ang taken Sunday in khom tile an in compound chunga sahem bel te chu an war ve hle boka ma se polna ma chuan he chung kwa hi an boy angin alang viau na a an pa ber Matthew non chu arwak hle thung anu poinen chuan kum khadon tho chu ani te thato lovin an hun masalama hlim takle innel takha an lo in nei re ta ka chuan nga ya ani nei to ni na langa tin Matthew no poi su zai ni hi no poi in pitak le fa ti ta na no thatak ni ma se a hun tam jok chu no pang ti tan chau chuan mang thinin an no patan ero hun a in siam tlem im ema chutiang deuh tho chuan a pasal Matthew po chuan an no panun chu angai pui mo lem lo a hna le khotlanga ani na te chu a hun a man tam na ve tho ni a chutiang chuan Matthew non chu boy deuh nuain anon ko har ruk na nen chuan a in chia pia deuh renga ma se chu anon rak lu tok chu ISI atona changche hian a ze om deuh ta alo ni heta tleirawl ton thar ISI hi khochunga om te ang ani lawa anole apat hi kumsom liam ta vel tang khan he kho hian lo piam lutin khan chung ko hian chakmi dor te ro te neya
midang te hmuh lau takin an dawr chu an ei bil ber chu alo ni chho tu zela tin ISA chung te hi ngai dan hnet tak nei mi ni in an sa kwana chu von him chu an du ber ni a ma se ISA ve thung chuan ngai dan dang deu a chung te anglo tak hian anei ve tlat mai ane chuan du thlan tur pahnih nin pakhat chu anu le pati ti dan zu zuya nun ani a pakhat ero mania zalen do na le a khobe sha chen chu chen ve ham ham ni in ISA hi mi chetum ru tak ani boka afin ba ka atom po chu asang ve hle ni na lang an khwa chu chhasana mundanga masona nei chu athil du ber ani ba ka police kala mundanga boruak dang hip chu adu thin hle a amai ro chu tundin huna ero chuan chu khwa chuan latang ri in anu le apate chu andora ala puyanga ya he mai ba ka anu le pati ve na hnoya an thu zom thlap thlap tura a chu langa in mathiwa ne na anin tondan po hi thil in rem ve tak po ani ome tum kha chu ai se te dor chu miswal tu emon in arok tlat maya himi tum hian mathiwa chu chui chiang tur shil ni in chotia miswal zonga hun an man lai chuan mathiwa le ai sai te chu anin tongta a ai sai chu tleirawl fil tak ani mai pialama mitin reng chu aza thiam ema ma se he chau hi mathiwa mitlato ani haulo mathiwa chuan a hmu masak ber ni atang hian adu tlat ba ka ai sai mita chuan be se na sang tak le tumro pui tak a hmutlang thei tlat maya chu thil nge chuan ariru chu a hni in a thinlung chu a khoi ngal ta sak mai ani ye chuan anin hmu masak ber tanga akarlia chuan mathiwa chuan ai sai te chung kwa chu hmu na to rem chang chu a hmule hlo maya he ba ka hian rem chang dang po chu azon chop zel ba ka amma an na tula wanga anin hmu po kha heta hi chuan ani to meu lawa rem changa chuan mathiwa chuan pen nge chu atum tlat maya ai sai nen chuan in ko ngai ta phianin in besatlia thin kha tu na chuan thil dang chu om tel ta zela ai sai la chuan anna chungchang ta chu lo zot fo bin anna kai hnoi ang a hon masalama athil ti thin de chu alo zo je boka chutian chuan hun rei lo te a in nel ta phianin mathiwa chanchin chuan ai sai thil sia changna chu ati zol emema ai sai hi soitak ang khan me chefing tak ni in heiwang tak hian mathiwa po hian angai sangin anti te po enroll chhoweu mai dan ne sei chungchang chu an nuam ti lam ni in an pahni hian an kho a thil thleng te po chu an soi du na sabe thin hle ani ti chuan chutia anin konfo ta ka chuan thil ho mai me chu an soi reng ta bik lo thil ril de uhlek chu soi ta fawin ai sai chuan mathiwa chu angai sang hle maya ma se hei hi serif ani na wang chau ero ni lovin aton chak thil te lo tong to ani wang ani ber zo ko me chuti lai mekin mathiwa la in ai sai chu a chelo chawin alano pan ba ka ati toy ala thasi nen chu ringot po chu ani no pine na har sana tok reng tan chuan a it om zok ema chu mai ba ka heti la hian mathiwa le anopui suzeni ti inkar chu a chena sa to in cheng don chu ni ma se in nei po ni to lovin ti tur le chanwo anin sem ani bera suzeni chu afa te ta na nu thatak le an khutlang ta na nu en ton tlak tak ni ma se heng hian apasal amangai thina adal ti la adik ber ome chuti lain ai sai la chu anin kara ron tla in mathiwa chu ati thiam hle maya heiba ka hian ai sai hian mathiwa hi angai sang thiamin aza ema hei hian mathiwa ru chu hne zolin mani ai no pangina ngai sang taka en chu nuamati ba ka adu na po chu azol pha hle maya atira puisoi lo taka in thian thatna kha una liam hnuwa chuan thil thuk zoka chuan ron in her chawin anin nil na po athuk ta tial mai ani zan khat po mathiwa chu anna atanga hotlai devin chhun lama hna anga bok nen a chaw ve hle maya he a ho konga hian ai sei te chapme dor chu omin chutia a han tlan pel tur chu alo le eng te chu awa hmu a zanari to sinen khwa po chu are rui to a ma se chutia dor lo le eng reng chu ba en chian tuma vakal hnain awa panta a chuta chuan ai sai chu ama chawlo omin dor chu khar alo tum vel me khi lo ni a chuta mathiwa chuan a han bilum lam dewa ma se nidanga anin biak angot kha ani holo mathiwa chuan chutia ai sai a han biak be chuan boruak danglam a om ti chu hre thein chu boruak chuan kentel anei ni ti po chu a hre cheng hle boka
mase thil dik lo ti hria in chu thil dik lo chu ati midang to po ina an hria chuan atana apoi tur sia le anna atan mai ba ka ama mai ni lovin achung te thlenga har satna an to tur tho chu a hri chiang hle boka mase chu dor te takte atang chuan ai sai chuan lo mil karin a mela chuan angai sang ani ti le engma poiti na ani lo ni ti chu alang bok nen thil chalo ni ti hrirang ma se mathio chuan ai sai chu a hnai tial tiala chuta hun rei po ani lo apoi turang chu apoi zo takngal vek mai an pahni chuan awei khatna na infop ta bongin chu chuan anin kara thil om an lo je bruk dun chu aron chok tho ngala chumi zana tang chuan anin kar chu thuk ta tial tialin an chung te shet lawa in hmu te chu an war ta tel tela chu mai ba ka kho then oma te chuan midangina an shet velem lo na te chuan chuak dun ta fowin zanrei tak tak thlenga in text le ti sa in zomna an nei ta tel tel maya hetianga ai sei ne na anin nge zon hi mathiwan ahun masalama alawla nei lo ang zong tak khani in nuam ti na te phur na tile ama mamo tu omanga in shiat na ani te chu nuam ti hle maya masi he anin kara in ngai zon hi an pahni tan chuan a hlawm em thung a chan chu mathiwa hi khotlanga mi chal lang tak ni in a na chu mitin tina an za le ngai san tak ani a chuti lai mekin ai sai la muslim chung koru taka tanga lo chuak ni in mi in an chan chin hi an hri ani vai chuan har satna nasatak an tok don ani ti chu an chi chiang hle boka amai ro chu chuti chung po chuan mathiu li ai sai ti in zom na chu a nge tel tel mai si ani ti chuan anin kara thil om po chu zol tel telin film khorpo an ngai na saviawa an chung ten an hriat mai lo awang chuan har satna po chu an mani to ka chuan an tok to nak naka abikin ai sai chuan har sa ti zolin ama a hun man dan tur asang to dan te po chu a thlen the chu ringlo tel telin mathiu nian chuan an hlim don thin hle maya ma se anu le pati atangin nor na dang atok to tlat mai le anu le apati chuan an chi puili an sa kho puiti atangin a pasal tur chu an zun sakta a ai sai la chuan mathiu niana anin kar thu a je bruk mai pe alama anu le patin pasal nei tura an lo tur ve tet bok nen chuan aril ru chu a ha hle maya atum dan ang chuan anon chu amang chhodonin a hretlat lo a hun man tum dana chuan police kalvea a hun chu mun thar le nuam taka man chho atum lain atum lo na lampanga achong da chuan an nor lui tlat mai bok si amai ro chu anu le patin nor luina awang hian pasal nei chu atum ho lo thung ama te in ma hun chu alo in siam lok ve vek to lo ni a chu mai ba ka mathiu ani na anin ngai zon na hian anon chu anu le pate thu angota om tur ani lo zia azer tir hial mai chu tirwal chon anon chu a phorin a hrebe tlat boka chu tirwal chon mathiu nian khan anin ngai zong reng theidon lo ti chu a hri chang hle thung mathiu chu chung ko pani in ani la chu kumno pangte alani boxi nen hetiang anga anin sui reng chuan antan boina aron thlengdon ni ti chu a hri chang tel tela chu mai ba ka ama a chuan in thiam lo na lian tel telin anin kar chu thubreng angai awangin le lau thong reng renga hun amana wang chuan a om po chu anom thei ta meu lawa chuti lai mek chuan ama mai ni lovin mathiu po chuan sheum atiru thinin anon lem lu tuk chuan ati sheum hle maya in lama la anu pui su zein chuan om dan chu lo hre thiam tan mekin a pasal chu ama a ati dan anglo takin tlai deu dewa te alo ho fo ani ti le alaka chuan ain thiar fi hlim zel ani ti te a hriat ba ka ami ze in thlang lu tuk te chu mak ati hle maya ma se a chan ero a hre theilo chu tirwal chuan thil dik tok lo omani ti chu a hailo na sa hle thung te chuan mathiu chan om dan chu a ruk chuan hriom ati hle maya a hun man dan te a hat ngai to chuan anun chuan pacha le sarif tha ani theina chu ati choi zo ti chu a hri chang tel tela he mai ba ka ali sai la in aril ru alaka apilo tel tel ti a hriat no phei chuan anun chu tot up upin ai sai chuan akal sanang ti chu a hlau hle maya ma se mathiu le ai sai te chuan anin kar chu hun rei tak a dei don lo ani ti chu in shi sa reng ma se atu emaw zok zok po chuan ma han lak chu an du der se lo ani ti chuan injin tuk lo in her chwakin hemi tuk hian zinga mi pakhat wak chuan a thil mu chua du lo pui chu a mu chok tlat mai le mihring ruang lui thuk lo lai taka chuan he pa hian mu in
chu mihring ruang chu a chimi alawa atira hepa hian athil hmu chu ramsa lui thi emaw ati mana mase a han en chian no chuan chu tiang lam ni lovin mihring ruang nge ni ti chu a hret tlat mai chutia mihring ruang ani ti a hriat vele chuan police chu call ta batin on rei lo te a police po chu an ron thleng ta thwaya chungjenga chuan an kho serif mathiwa po kha tilve in chutiang ang thil an kho a thlen ngai lo ima wang chuan mi te chuan mak an ti ba ka an khur hlom be be maya chutia hlau thong ri ru taka ruang an han en chen no chuan abial no aisa khanika aloni tlat mai a mai chu lodang ban to in a thom no chu a hu zor vek boka hetia han en me hi chuan aisa chu alandana tuya che sola tuiha ka thi ani anjing mai ome mase mathiwa ta ne ro chuan hlau thona tur hlir ani thong kar engma chen athin lunga lo in mong le a hlau na chuan ati boi hle maya midangin anin kar chu an she ang ti chu a hlau ber ni in engtika ma tu ma in an she tarim lo ti chu angai to na se me ma ti chuan an kho doctor Harold bring sa chu thil thlen na chuan en fia tura ron kal tawatin ani chuan ai sei ruang a han en chuan tharum thona nu ma engma amulawa ma se chu lo chu thil mak tak omin ai sei chu che sol emo ang lo tlat maya a taksa chuan sheom han tia boina ang chuan om mi lo chu amak na lai tak ko ni a chumi wang chuan doctor chuan autopsy nei tura ruam hmana siam nga zung sungin ruang da khomna chuan an phur ta ngala heti lai me khian mathiwa chuan a theyang to ka in sum tumalo bein serif ber ani na awang hian thuthar apuan chho chu angai bok sia ti chuan chu a thupa na chuan ai sei chungda chu a torpui thu te le ai sei thina chu fin fiang nge ani theina na theito pa chho tur thu te asoya ma se chungri lai ro chuan mathiwa chu arum ngoi ngoi ani ber ai sei thina chu to po in chui chiang se ai sei ne na anin kar chu an hringi don ani ti le an hria ni chuan anon chu a chhevek don ani ti chu a hri chiang mai si a ti chuan he khi sui tu tur detective Eleanor Mercy an ko chen ami chu police tan pui tura somni in ani hi thil chik mi takle thil she zung zung thiam ani a thil in thuple fil lo te chu a mu thiam thinin Marcin Cross Street aron thlen mi hian thil dik tok lo om ti chu aron hri thiam nga zat boka tin he khwa hi khote takte ni awangin hetiang thil thleng tur hi chuan a chunga engemaw tak a in phum ruk chu a ring tlat maya ti chuan detective Mercy chuan a hna chu tan takha cha chawin chutia a tan na a chuan a hnama sabiratan ai sei hnai mi a hriat ang chu biak chin atum ta hloma chuta a kom ma sakbera chuan ai sei chunga chu kom ma saberin anni hian an phone thina chu an tuan sakle ba ka sheom po an ti hle maya ti chuan ai sei nu le pa ti chuan an phone chu ton hnai kar engema za chung chu ami zia po adan hle thu te soin ami zia te chu alo thlak na sa hle ni nan soya chu mai ba ka ama zong a in thil je brok te chu anga melin a hon chu ama in a mang na sa hle boka tin a chung te hne na tanga zo na amma hona ta na adon ang te chu a chang do ngai mi alo boka ma se atira chuan ai sei nu le pa te chuan an fanu chu ammo ta follow ni mai nan sia amai ro chu chu ami zia a thlak chan chu alo ni lo ti chu an jing tlat mai an fanu chuan ama te in hun engma chen chu thil alo zep ti chu an rin dan anita ani heti lai me khian ai sei chen te po chuan an chen nu om dan chu adang lam thu te soin hun engma che da tanga thil a zep thu an soi boka ma se a thil tun zong zong ero a zep lo thung a chen te hne na chuan mi tu emonena anin hmu thin thole anin du thu te asoya ma se tungi ani ti le khoi mi nge ti ro chu asoi lo thung amai upa ani thole anin kar chu a boi thlak thu te a shilba ka engtia han inzui chun zom zel tur nge ti a hriat lo thu te asoi thin bok alo ni amai ro chu chen de chuan heng thu an hriat lai te hian fiam thu mai an lo ngai thina ma se ai sa in anuna a chat no hian ani chuan har satna alo tok reng ani ti te chu an chi chho ta zela ti chuan heng mi sang sang Marcin akom no hian ai sei thina chu accident mai ani lo zia chu hrithiam ngalin zona chan theilo tam tak chu a mu chuak ta a amai ro chu fin fiana ero eng tham ma om se lo purvia ma se arilu chu a ha ve ta hlemaya fin fiana ane miaw lo awangin ama mi mal ngai dana rinhlelh ane bak chu ti theibak ane talawa chu mai ni lovin tundin huna abi se sang ber chu
autopsy report lo nga chu ani deuh tu tok maya heti lai me khia mathiwa ve thung chu anon chu a che chho veu mai mani in thunun theina te chu anei tlem de tial tiala ama kha chuan mani in thunun thei tak anon siam rem thini in chu chuan a hna a sang taka da khani a ma se chu chu a cheta tel tel mai si tuna ero anon chu che sop don ang maya alan ba ka ai sai ne na anin kar chu mi nan siang ti chu a hlau em ema chuta ai sai ron chu an hmule tanol mai si nen a thina awan chuan hnu chuina ama chu an ron chuyang ti chu a hlau em ema amai ro chu a om dan dang lam dan chu anu pui su zeina chuan a hrichiang ber ome mania thil ti chat chat thin ni lo le in chunga 100 le thin khani a amai ro chu thainga mo za chung chu aril ro hian kam tu om ti chu a hriat hle maya choina po chon tongai to lo hialin zan rei tak tak thleng a office ate chon ain khung fawa chu mai ba ka thil soi chiang mi alawin hun hla tak taka te akal ta dei zela chu tianga om tak fawa chon anu pui su zeini chon thil om zia chu zo thinin atira chon zol do takina zota ma se a pasal chon a chan thei meu si lawa chon thinrim phanan chon a mang ta deu dewa chu ti lai mekin mathiola chu ama to ka har satna anei mai pialama anu puina chu tianga thila hriat du awanga zona a zo china wan chuan a thin rim em ema a in cherna chu thinrim na a chang zo to vek emaw ti tur hialani ma se aril ro ti ha tu ber chu ai sei thina chung changa an chuina chu ni a nu chuina a thil an mu chwa tharang ang chu serif anina angin a hnena chuan thlengma saber thinin chutia alo thlen tharapiang chuan sheom ati chu azwal zele ngala chu chapa mathiwa chuan ai sai nena anin kar chu to po chuan chase atan chuan a khowel chu a to pani mai thule a hna in atwaranga chungkwa pafel ani na kha a chan bokanga chutakara khotlanga mi za ani na zongsong po kha a chiat pha vek don ani ti te chu a hre renga arel romang anglo tok chuan mania thil ti chu atum ta ani zan kha chu fin fian an da khom thina chu a thil ti thena mang tangka in awa hong tarengota chuta chuan ai sai mobile phone chu lo om ve in ai sai phone hi arwang an hmu ni khan luya thawan chhara ma se alo in lok vek awangin detective te chuan engma an she theilo alo ni a te chuan mathiwa chuan ai sai phone chu an hun the chuan achunga message le call lok zongsong chu an hmu vek don ti chu a hrichiang hle maya ai sai ne na anin biak na zongsong anin hmu dona thil an ro man thin na tile thil chi sang sang chu an hmu vek thei don ani ti te chu a hri ran maya chumi wang chuan ai sai mobile phone chu hongin message te call chin chana zongsong chu a delete ta veka chu mai chu do tok lo chuan a phone chu serif office atanga hlawe dewa bolhlo an song bolna chuan a pai ta dei maya amai ro chu mathiwa chuan a thil ti chu a chung ko wan himna na ti angin ain ngai dewa ma se chu tiang chu ani lo ti a chung ri la po chuan a hri chiang hle ome a thil ti te awang chuan a hma aya boy zokin a hun a man pha don ti te chu hre thein do tam takin anon chu a hwal vel ani ti chu a hri chiang te thung ani ti chuan detective Eleanor Marcy chuan a hna chu a theiang tok tok chuan a thok cha chara chuta a thil hmu chuang ang chu a thei dan dana rem khomin ISI nun chu a hria thei ang masa chu a hreta ni in a hreta boka ISI chu me chefel le fingwar tak mahun eng tak nei ni in a be seile a tumpo a ro pui hle a an khwa christ chu chhuasana mundang fan chu a du ti te po a hria ma se a thi ma thla atang khan om dan chu adang lam ta tlat mai a chan te po khan ISI chon zebrok ani nia an shet ba ka a hlo thon mel thin zia te chu an sei bok ani kha te chuan detective Marcy chuan ai sai pa Imran ale anu Fatimai te chu kom thal in anni chuan an fano chu me chhia mani na zo tak ani thole an thu po a koyangi la zom thin ani thu te an soya ma se a thi don chho thla engma chen kha chu ami zia danglamna a om tlat mai amai ro chu hei hi an lo ngai thu tak lo lu to lo ni a chu chuan to na an van doina hi aron in her chho pui ta nia an ngai le no hiala hei ba ka hian ai sai thian pakhat leila abai chuan detective Marcy hna chuan thupoimo tak mai thanin chu chu ai sai khan ama ai upa angai zon thu alo shila hemi awanga aboi thu ai sai chuan a thian nu hi lo hril thinin a ming chu hril chia lo ma se hepa ama ai upa nena anin ngai zon awanga ariru anam lo zia thu te lo hril fo thinin ama adu na le
a thil te poi atina chu a in buk reng ni in a hrial thin ani ti de a hril thin thu leila i chuan marsi hnena chuan a hrilta a hebak a hian leila i chuan hetiang te noi ni wang hian ai sai chuan har satna atok na sania angai thu sei ta boka ti chuan heng thu leila in marsi a hril nu hian marsi chuan a hna atana thu thatak adong ti chu a hrethiam ta ngal maya ma se tungi ai sai ngai zong ama ai upa chaw ni ta ang he in ngai zona hian nga tinge tu ma in thu an ron sei lo ti te chu angai to na sata hle maya ma se thil chiang tak nia rin ero anei pha hlo thung chu chu ai sai ngai zong hi a thil ti dan ni a chungchang hri chiang tu tak aniang ti ero a chiangin hei hi adik ti po chu a chiang chhauta boka ti chuan marsi chuan ai sai online account te ai na tang chuan ai sai le he mi ama ai upa angai zong hi anin zon athuk ti chu a hri chhauta zela hebak a hian ai sai account tam zoka chuan engma thu om lova ma se account pakhata ero chuan MT chawniana anin biakna chu a hmuta hlo mai hemi hnen a hian ai sai chuan message chu a thonna sale thina lo ni a chuta chuan induna ang chi te rel ro ha na le an om dan chu ti to pa hun ti ang chia ngai thei message te aum nol mai heta anin biakna top lama hian ai sai chuan ti hian em hnen a chuan message chu a thon ni a chu message a chuan kanin hmu ngai engtia omzel tur nge ka hre to lo ti hi lo in ziaka heta tangche hian marsi chuan thil thlen dan chu arin shet roi roi mai ma se tungi MT chu ni ta ang ti chu hriat thei alani lo thung marsi chuan ai sai ngai zong hi mi pa ngai ani chu a ring lo tlat maya mi thil ti thei ve tok tak ani chu ring deuh tlatin hetia anin kar tho zep tlat ngai ani dan a hian chutiang mi chu na ngei tura chuan angai ta tlat mai ani ti chuan chutia marsin ai sai nun in zep a hriat ang angte a zon khom lai tak chuan serif office atangin call adong ta tlat mai le ama ron call to hian a hming chu a sei do lawa ma se thupui mo tak hril tur ani thu soin chuta a thu hriat ang ang te chu a hril ta ngala khatia ai sai thini khan ai sai le mi pakhat a hmu thu chu ron soin chumi pakhat chu kumsom thum chhoni om ani thu te asam rong chu adum tho le SUV dum a khal thu te a hril boka chutiang kar chu Matthew Holbrooka kar angkha alo ne che mai he thu a hriat nu hian marsi chu makti in a boi hle maya arin dan chuan ai sai ngai zong chu thil ti ve thei tak ani aring kha ani a chu ko chuan a rinhlelh chu ron ti chiang ta che in aril ru po chu ati boi ta map mai ma se fin fiana dang a om lo chuan engma bo zui chi ani lo ti chu a hri chiang hle thunga te chuan marsi chuan thil om dan chu hri chiang ta piau angin lang ma se Matthew chu han pu ngo chi chu ani bok si lo fin fiana thatok tak amamo a ma se chu tiang la chu anei mai bik bok si lo amai ro chu ngai dan ron siam chhole in Matthew chu engtin emaw chim bodoi dan chu angai to ta a chuta chuan zona che sang sang a case ni chuan zo tumin chutia a zo lai chuan engtiangin nge alor ek ti chu lo ngai chan atum ta ani te chuan chutia Matthew a biak lai chuan Matthew chu pon lama chuan alang pa ngai viau maya ma se marsi chuan engtin emaw a chan chen chu a hre to ti a hai lo thung chu wangin marsi po chu a chan thiam angai ti chu hria in marsi hnena chuan ai sai a biak chun chu ai sai te dor rok ani laya misolman an tumna lama bak ani lo tho soita a ma se he athu soi he marsi chuan a ring der lo thung chu mai ba ka Matthewan amit taka a en ngam lo na tile athu seidan kia te chuan marsi chuan a ring thei lova ana chuan do soi mangvoi engemaza alo ton to awangin Matthew thil soi te chu akim lo ti le do ta tel tho chu a hre thei ta bok ani ti chuan a theiang tokin marsi chuan he khisa thil in thup chu Highland nge adu awangin le atum tlat bok awangin Crest Ridge ko chunga CCTV footage sang ai sai thi kar vel mi zong song chu en ve katum ta a na hau tak tak le khopor om tak po ani a ma se engtin emaw hemi atang hian thil hriat bel chu ain be se tlat thung te chuan chutia dor vel le hmun poimo angte CCTV footage a en lai chuan video pakhat chuan ami chu ala ta tlat mai chu chu khodai dewa petrol station ani in chuta athil mu chu ai sai SUV duma alut lai choni a he thil hi ai sai ruang mu ani ma kara thil thleng khani in marsi chuan chu SUV khaltu chu a mu thei che lo na in chu kar chu Matthewan a khal thinen khan ain ang che maya chumi bang chuan Matthew ta ni ngei tura ada ta pia mai
te chuan fin fian a thar ani nen chuan Matthew chu vapan in zona te chu a zo le ta a chuta chuan engwangin nge ai sai kha Matthew kar ni om taka khan a chuan ti in a zota ma se Matthew chuan a phana sa hle thung ai sai nen chuan anin kara engma omlo thote le serif anin anga khotlang mi ti ne na anin shet ang bak chu an pahni in kara amlo thopo chu hoi takin a soi ta mi maya chu mai ba ka marsin video mi thalak a hmu te kha thu han khar fel nan chuan a fia lo thote po a soi boka ma se marsi chuan a ring to reng reng lo thung Matthewan ai sai ne na inzomna an nei lo ti a soi piangin marsi chuan a ring lo tel tela emaw in phum ro a omang te chu angai dan ani top to mai ani te chuan marsi chuan Matthew mi malnon chu cheng zo ka lo chil chhol in Matthew tho pui te chu a rem chang ang interview na hunte anei pui ta a chuta chuan a thian tile anu pui su zin ngei po chu marsi chuan interview na te nein hetia a interview na hian marsi chuan thil pakhat a hmu chhuak ta hlo mai Matthew tho pui di beauty pakhat chuan marsi chu thil shel nein chuta seidan chuan Matthew chu ton hnaya aum dan adang lam thole ai sai thi ma dewa tang khan Matthew chuan zanre tak tak thleng na a tho thin thu te tumlok lem lawa zen chwale top te a ching phone ni na soya he mai ba ka hian a soi zel danin Matthew le ai sai te chu voi khat ai tamma a hmu dun thole chu chu atira chuan engte wala angai lo thote ba ka ai sai athi taka wanga alro ani thote asoya chu athil sha chu sei chwala watan chuan a ui hle bok alo ni heng tho sang sang a sha nuwa phe chuan mar se chuan athil ren tel lok chu adik nge ni ti hri chiang tel telin Matthew chuan ingi mutak a thup ti chu a chiang to hle boka ma se fin fiana tha ani lo chuan Matthew chu atang tlat don ti chu a hri chiang hle boka mar se chuan Matthewan ai sai thina khan shiat anei ni ti chu arin dan nget bur ani me to ani ye chuan hetia boy takle thil shi roi to a om lai hian wani thlau takin mar se chuan thil pakhat dang a mu chhuak le ta hlo mai chu chu ai sai pui saman dan le alak lo dan vel a in fia lai mek ni in mar se chuan bank account pakhat thup chu ai sai ming chuan om ti she thein chu account na chuan poisa thanem tak alo thin ti po chu alang cheng ta hle maya ma se khoi tanga poisa te hi local nge ti chu zon chwa har sa tak tor po ani ome amai ro cho thei to phan chwa chuan ai sai account na poisa lo thon tu account chu tu dang ni lovin Matthew Holbrook ta ani ti chu a chhi chuak ta a he athil sha thar hian ai sai khe sa chuan manasa takin aladon ti chu a hria tareng maya chuta alandan chuan Matthew a hian ai sai kha poisa a lo tilung oi thinin anin kar chu tu ma ina an hria tlonan ai sai hi poisa alo pichin ti chu a chiang ta hle boka hei hi ai sai tan po chuan a hlu in Matthew chu adu be hle ti po a hriat boka ma se anin kar chu zep lovin a thei bok si lo alo ni te chuan mar se chuan fin fiana te chu nei thatok to ni in sha in Matthew chu a hne na a ko le ta a chutia anin ma chon chuan mar se chuan a fin fiana ni ang chu Matthew ma chuan da tanal nalin CCTV footage te poisa che dan bel te ba ka ai sai ne na mudon to te thu sei te chu angai thlak ter ta boka te chon chu tiang te a han mu tira a han ngai thlak ter no chuan Matthew po chu atlom tia tial ti a mela chuan a hria thei ngal maya atira chuan a ma atiang thobin a thiam lo na aum lo tho chu soin ai sai pesa a thon chu hildanga tan ani thote le ai sai ne na anin mu na ti po kha a na kai noi leo leo ani thote a soi ta boka ma se hetiang hian Matthew hian soi ma se mar se chuan anor loi ta tlat mai Matthew thil soi in zu lo lu tukte fin fiana chiang lu tuk om te chuan anor loi ta sak sak maya chu vele Matthew po chuan atan kong akolau ti chu hri chho ta tial tialin adin mun chu ton ain a tha thei donin a hretalo ani ma na athuruk te chu zep sen ani to lo ti chu a chiang ta he boka ti chuan Matthew chu ai sai thina chuan mo phur tu anga man ani don ta ani amai ro chu chu ti lai tak mai chuan thil mak tak hriat chwa alo om le thlat mai Matthew emaw marsi emaw po ina an shed lo thil chu lo thleng le thlatin forensic report atang chuan ai sai thi chan chu tuiha ka thi ani lo thole a chan chu tura shai ti chu ni a chu tur chu voile khata intir emaw eitir emaw po ni lovin hun engma chen chunga lo lak lo to ani ti te chu an shile ta zela chu chuan a topa thina khop a thlen ti te chu an shile ta tlat mai chu ta kara chu tur chu
tur wang le lar lo tak ni in aron chuana an han chui nu phei chuan ai sai te dora changa chuak ani le tlat maya he thil marsina hriat nu hian mak ati in ai sai case a chui chana chang khan midang to emo in an that ngei ni in a ring ta a ma se tu dang nilovin ai sai thina chan chu an chung kwa changa in mung chho alo ni rang ti te chu a han hriat nu chuan marsi chuan mak ati hle maya ma se arin dan ang peka kalani lo ta ka wang khan thei top chua marsi thi chan chu chui chu atum le te zwala te chuan khan chung kwa chu fiale ta hnamin chutia adik tak zok a chui ta ka chuan hunrei po ngai te lo khan te chung kwa han bi chian chuan ai sai pa imrana chu amo phur tu ani ti te chu a hre chuak tatlat mai chuta a chui zel na atanga alan danin apa imrana khan afanu ai sai le an kho serif mathiwa chu anin ngai zong ti a hriat khan sheomati in azaba ka an chung kwa chu ati ming che hle in a hreta a he wang hian ama ngein thil chu chin fel atum ta alo ni imrana in puana chuan afanu ai sai chu zoizoya tur hrai tumin atopa accident ang dewa lan tiara tumalo ni a ma se athil ro man ang dek dek chuan thil a thleng ta bik lo alo ni ti chuan imrana man ani tho chu adar chak ta hle maya chutia pa in afanu ina ati za wanga athata hial me chu mi ti chuan makan ti ema he mai ba ka ai sai pa thiam lo ni ma se an kho serif mathiwa chu aza til pha hle maya aming thana tur zong zong chu chhezo ta bekin a chung kwa a hlo pha ba ka a hna po chuan za kai thei to lova a ma chuan mi zom le fel tak khani in a thopui te po in an za thin hle khani a ma se tu na ero chuan mi zong zong mo si chu ani zauta a hna atang po in an ban ta hial mai ai sai thina chuan Street chu a ngong hle maya chu kholian lo taka chuan chutiang ang thil rap thak tak chu a thleng theng ti po chu an ngei to angam lawa sheom po an ti tlang hle nge ani ole he khisina a soi chian em chu rin om lo na te mani chantok ayaro puini tumna tile hildang dang hian a topa chuan boina na sa takba ka thina hial po a thlen thei ti po a chiang hle ome chuti rol chuan mathiwa khan annu panuna alung oi tuk lo awangin hmundanga hlimna azonga chu chuan anu na ngong pha hial ni kha heti mek lain ai sai po in nun nom adu lu tuk na lama chuan in hmangai thei ngai reng lo tur chu hmangai tumina beya ma se atopa chuan nun na hial a chan pha ta ani ti chuan khomi pui te chuan an kho serif an rin em le nola la no pang tak anin kop ti an sha chuan an sak the maya chu lawa chung ko ti dan ang ani lo awanga in ti hlum na hial alo thleng zui phei kha chuan an khwa atiral mong lovin an ril ro po aboi pha ta hle ani a to bira dan chuan thil dik tok lo chu a to pa aron lang chok le thin ti hi a chiang hle ome